Video tharnen kalokir le ta tun ruma chuan Philippines movie munam tak mai thira ngai thla khawna hun kan nei le don ani Philippines movie ta han alo in tran na chuan mani taksa zuar kwal thin nula mel thale pian thiam tak eli che chu ron langin ama lo dor tu mai che pakhat nen chuan khumlai zol lama hian alo in buan me ka an thil ti tum ang tetluang taka an zo fel hnuah chuan ama dor tu chu ain siam ngal zunga eli che chuan kal mai van tum ve a tina zota a client chuanin ka man mo deuh laka vo in chu ka project khoi tura investor then khatenen in mu kalangai box si nen ti in asoi luama eli sin an pindan man chung chang vel azo chuan a client chuanin khalama kha chuan lolungai du su lobby lama lo zu chukin min lo vakal san top mai ro ti in asuya eli si chu hotel pindan atang chuna chuak ta a bar lama chuan tlang pheile ngalin a thian te chu awa po ngal anni ho po chuanin an lo beluam boka chuta an pi aloka chuan tlangwal pakhat eli si lo mit mai reng tu chu lo omin alama chuan eli si chu awakal hnai wata tlangwal chuan hoi hom lo chu in alo chibai ngal bok a hnuah chuan eli si le chu tlangwal chu pindan chunga hian lo lang dun le in khumlai zola angelte dai ngai lo ram chu an lo fang dun me ka tlangwal chuan eli se chu zei ati zia le nuam taka asiam thu chu soin an thom po chu a thadun ar hle ani chutia tlangwal nena an khosak lai reng chuan eli se chuanin atlei ro lai dewa anu in mi padang laka a hral lai chu angai tu akira anu chuanin veng himin mi palaka chuan kaltir lo se ati hle beisei taka anu amel le thin chung po in eli sinu chuanin a poisa chiar lai chau chu angai tu thunga zinga chuan eli si le bara aton tlangwala chu in ko ariala lomu hil dunin eli si po chu eli si phone chu aron riral rala Christian message chu lo omin ani chuan dar saria in mutur hian aron som hironi chuta tlangwala chu eli si chuan kai harin tho an ngai to thu chu asoya eli si chuan atlangwal mutpui pa ming azo chuan denis ani thu in alo changa denis chuan an mudun lai khan eli se chuanin ama chu markas tia kau thu chu asoi bokani ama zan lama an ru ema wang chuan denis lu chu anabur maya athom no te a hak that nu chuan eli se chuanin denis chu anin kongka thleng chuan atha honga eli sinu chuanin afanu hnena chuan a inza palo thlakma ma longmo ke inu ina kom vereng chung po in mi padang dang hi iron hroi ho fo maya kalom te chiam lovania atia ni zana an thom arin ema wanga mutmu po tu tha theilo ani thu te chu asoibok eli sinu chu ang chun zom zelin ni zana an nuam tol au thom chu an thenom ten an chat phaglo shama be sei thule a om dan le mi pashan shan kop kola amut pui thirani ti te chu Christian an ashe chhuak ani chuan chena hun tur po an nei lo mai don thu te chu asoibok ani zana lo ni chuan Christian chu alokal tange ya eli se chuan loko ngalin achuk zewa alokal khatawanga alung oi lo zia te chu Christian hnena chuan alo shila Christian chuan apoyati thule a boy ri em wangani thu te chu asoi bokani chuta eli si le Christian te chu chakna sosang tak chuan lunzem tanin pindan lampo an pan thei to lawa do kana chuan anin pomrok rok mai anin kai ngal tamiel miela anti le zel tur chu soingai lovin in sia thiam ngei ka bei sei don ani chumizana avek chuan eli se chu athian pakhat nen chuan bar lama an kal le a chuta chuan tlangwal chhelo le sexy tak te chu ke korte nen chawa om chung hian nula te ti zau thau thei turang ber chuan an lo lam zia ya chuti an thu thau mek lai chuan eli si kianga tlangwal pakhat hiron thuin ani chuan eli se chu a hming te aron zota engtia reinge a tho to ti te alo zot let ve pok nela chuanin thoktan ve chiani thuwa halo changin eli se chu chelawati thu chu ashil ngala eli se chuan a thian pakhat joy in ama nela chu bara chuan chelawle zai bernia soi thu hril chhongin nela chuan chu hriat chian idu chuan minan fia chin dona mi niang ti in a kapong thar mai chu eli si mu lai ngai mai chuan a han khoi kwal vela eli si po ameng si ta sap mai abula tlangwal chhelo le fit tak mai hu hanga tak boxi chu anna rei don em ti sheturin ilo en chun zom zel don nia rin lok ange in neila le elicity pani chu midang omlo mun dewa chuan tlasangin anti sa chakna in phushuk ton saktum chuan aloin nok tol tola
Elisi taksa nem lai ate chuan fo sakruain Elisi la in thom alo chua thiam ngang mai an thuam no hak te po chu mitabol hlote takte alutang main alo nok tran ta hle a nel chuanin Elisi thuam hak te chu hli sakngal zung zungin a man roman thiam man hun chu angak hlel to hle reing hak khomwang to lovin nel chuan Elisi ke te chu hli sakin arau thil midang te ai ma lian le sol zet mai chu aro luta za zala adot le ati tur po shil chop ngai lo chuan a chengal deuh zung zung mai Elisi chu zo taka choi ka ngin asia pui ta ngek mai ani Elisi le anu te chu zingkara chuan an lo in hawa anu chuanin poisa alo dil le hi ro ni ama khanin Elisi chuan anu man tur poisa chatam tham takalo peto a chutia anu in midang poisa alo pok sak to awang le rul vatura alo in tiam awang chuan in hau thin rim zelin anu poisa khelan tur boy pui reng tura poisa thok chuak ani lo thu te chu asuya anu chuan akum au pato a ta thok thei ani to lo thu le asum hu na te po chu ama Elisin nuam ati awang ani ve tho thu te chu asoi boka anin hauring in tongkam po andu tuilo viau mai bok Elisi chuan anu norai chu ama chwasan mai jok turin ashil nge bokani Elisi le achian chen khate chu bara chuan lo in mukhom le to in anu chu akham to ema wanga chwa tirani thu te achian te bula chuan alo suya achian nu pakhat mi sele chuan alom pui thu lo soin adu dan na aum ve thei to don thu chu alo shilbok Elisi chuan ataksa te soi zoin jima chuan alo kala chuti lai tak chuan marka sapo chu aron lang ve hlol mai marka sa jok chuan Elisi chu idam mo ti in aron be massa miseli kianga chuan marka sa chu mel shia tir ve in high school akal rol pui thin ani thu te asoi bokani zana chuan Elisi chuan achianu miseli chu lo bia in marka sa chungchang te chu an no soi duna ma se Elisi chuan marka san kole message tam tak aron thon thin thu te soin a chan sangai lem lo thu chu ashila miseli chuanin a hmangaih tak tong turin aril ru a hon ve ngai thu chu alo shil ve bokani chutia miseli ne na anin biak mek lai chuan Christian chu aron lang hlola Elisi chuan lo belum lam ngal watin Christian ero amu tawi mel hle thung Christian chuan lung oilo ti shiat tak mai hian ti hian asoya Elis katan chawa nung turin ka du che ti shiat tiro engkim ka pe chia hetianga chanlet na hi ka phu reng em ni atia Elisi chuan hlau thong tak chung si hian thudi ka ni lo ti in alo soi vata Christian chuan mi a min nga em ni ti in Elisi chu abenga dokan lam chu bo tirin Elisi korte chu a hlip ngala ake kor chu hlip thave ngalin Elisi nunglama tang chuan abu den ta sok mai chutia Christian an aso ngek lai chuan Elisi nu chuan in Christian chu a nunglama tang hian aron vita shok mai voi tam tak vit nonin thisen chu aper chuai maya Elisi trap chu bang turat hemin khoya am akal san don lo thu chu ashil bokani anu fa chuan an tua thana hnu ma chu thian fain chhuata thisen kai de chu an not fai ngal boka atuk zinga chuan pangai takin an omle maya Christiana car chu motor te an ti chena hmuna chuan kalpuin na thoka halo omne na chuan poisa hian pe a nu chui zui ngai na ommi alo turin an shil lokani Elisi chu zana hian chu alo tum le a anu chuanin akal na turte alo zo chuan achianu miseli mu atum thu ashil maya ma sianu chuanin tun anga hi chuan I thian te I nei vak lo hi a thazo kang tin a shila Elisi chuan miseli te chu kachian nai takani a felbok alom mati chuan anu chuanin ani le miseli chuan itana ka ti sakang chekha ati ve theidon em ni tual tha te po kha tia soin anu te silain poisa aron dil dona wanga poisa kol lai chu ama peturin ati bok Elisi chuan congressman pakhat chu zuya anai chu a that thu shilin poisa tam takina avur theidon thu chu ashil tel boka in lama chuan kar chasiam na hmuna thoklangwal khanin pinorai churon hmuin police lamten kar jung changa wanga zo na anzo thu chu aron shila engtin ngei chan tia pinorai na zo chuan in chung lama in bia ka du thu chu tlangwala chuan asoi dei mai ti chuan an pani in chung lama chuan an ti dun le a tlangwala chuan police te hne na engma shiata nei lo thu chu ashila ma se an lo let le nge ya arin thu chu asoi bokani engtianga soi turin nge adu pinorai azo chuan pinorai chuan engtin ma chang lovina ngoi ringa tlangwala chuan pinorai chome siam lai chu alo vil saka
pinorai chuan pindan lamatang hian poisa ron na chuakin a local pesos zathum chu tlangwala hnena chuan aron pia chutia tlangwalan angai saklo lai tak chuan a hnung lamatangin pinorai chuan a hma tlangwala ding mek dara chuan chemte siam tak hmang hian avit ta sok mai alu chu belsa in chuang lai chuan nambetin anna tilutuk chu atal von maya a hnu rewak lawa chuan chu tlangwala po chu a thizui vele ta ni eli se chuan anui midang athat lai chu alo hmulia a hlau thongin insum tak tra tumlo tak chuan alo oma ma se pinorai po chu adingoi reng mai annu fa chuan cho hi an kil dun le a sin chu lawin thakin eli se chu markas anen hian an lawin hmu an chanchin te soin anin kommel mela anin biak dan vela tang chuan markasan eli se chu a holo hle ani ti a hriat thei ome anin thleng chuan markasan eli se chu a thla a eli se chuan lom thu ashil markas akianga omdom ati ziata chu asoiluama markasan fu atum chuan eli se chu alo thlesona ni danga jok le ti na lo chang chu tianga anin belai chu pinorai chuan harala tang hian alo hmurenga zana chuan eli se chu inbual faina phone chu alo en le to denis khanin aron ko le hlau mai an pani chuan video call in bia in denis chuan angai to ziata chu aron shila anu thom elisin asia chuan call chu ati top ta de ani pinorai chuan afanu chu cheivelin putar house tak ompui tur chuan anorluya ani chuan poisa tam tham taka pe theidon ti asiat wangani hotel pindan chung churon langin elisi chu kornuai halole ke korte chau hain bana chuan alo thlung beta putara chuanin elisi chu adu dan dana khoi kwalin elisi ero chuan phurna pakhat ma anei lawani ti hriat tak le tra insum ti hriat tak hian alo om thunga bara chuan nela chu lolam le ziai to in apian athiamin nula haute po chuanin an lo lom hlom khop mai chuta chuan elisi chu avakal vele a nela po chuan alo mu ve wat bok a hnuah chuan an pani in lai khum the nem lam chu an bel le a nuam ti takin anti sa chak na te chu anin phushuk ton sak ani zinga lo ni a elisi har chuak chuan abul maya nela ruang thisenina abol hu zui chu a hmuina hlau thong hle anu chu bucket khain pindan chunga chuan alo om reng to a anu fa chuan nela ruang chu chandarin pinorai chuan alu chu atan sak masabera elisi chuan atak sadangte alo chan ve mek bok nela tak sabung sangte chu ramhnoi pildil taka hian an phuma kar chunga chuang mek marka sa chu aron lang elisi nen chuan in bia in elisi chu atap ta vak maya atwar thei to lau thu chu ashil marka sa chuanin in beng daya ama hmutura halo kalwat don thu chu ashila elisi chu athuam hno te kengin chua chu atum chuti lai chuan anu chuanin khoya nge kalituma ti na lo zota elisi chuan aklain hmutura kaltumani thua soi pinorai chuan engzadin nge in chera ati chuan peso singtum sanga a in cher thu asuya pinorai chuan markas ani emtia zo chuan markas chu aklain ani thu elise chuan asuya pinorai chuan ani chuan khonge poisa chu ani hnena tangkhan poisa engzat ma ilalangai lo markas chu iklain ani po karing te shep love ka soi hi adikani tiro tina zota pinorai chuan elise chu asama chuan thamin alu chu banga hian atau tira idot soilo hi chu ka chiang ve khop mai chu ishereng chung point engwangin nge kalaka hian dot ila soireng si ti pa chuan elise lu chu banga chuna tau tir le a marka sa chuan elise te in kot chu ron thleng to in pona tang chuan elise chu aw vaka ma se chang tu anom mai lo in chulama chuan lutin elise ming chu ala lam renga in chung chhona stepa thisen kai te chu a hnuah kal chho zelin a chui zela chuta ain rin lo lai takin tu emo hian aron chupop mai aron har chhuwa chuan elise chuan trapur chungin marka sa chu tinalo sham turin tu emo hnena hian alo nge na marka sa chuanin ama lo dom tu chu elise ani ti ashia ma se ani chuan a hmaya hian chemin a zeisaka thipo a chuak ngiai to mai elise chuan ti hian a soibok engwanga ka fanu hi ama tina tua wang me a zota vek nge ni ti ka thiam theilo ti in christian an elisi a khoi lui lai chu aron langa ahma akan hu tak pinora in a hnung lama tanga christian a avit ni anga kan shia ta po kha alo ni reng lo mai elisi ti effect chu alo ni zok reng sia ani ba ka nela thatu po ama elisi thau chu alo ni
motor ti chatu tlangwal po ama Elise tha tho alo ni a Elise ru chu boy zo vek to in tungi ani ti tangial po a in che to lo a vai vek to hi ani bera marka sa tha tuma atin lai mek chuan a thianu miseli kha ron tlanin a ron dang ngala an thian dun chuan anin sual boita Elise chu chan thazoka chuan tang le in miseli po chu vi hlum atum le a miseli la alo in dang ve char bok chuti lai tak chuan marka sa chuan ron vain Elise chu azal tatnaka an pahnih chuan anin thiar film zui ta bok Elise chuan atlei rol lai deuh nun chu angai tua chuaka aban chu ama thuin alo zai thi vak maya anu chuan aron hnuah Elise chuan trapur chung hian anu hnena ami pahmangai mi autte mutpui chu a thei to lo thule marka sane na tlan bodun de du thu te chu ashila ma se anu chuanin a omdan thin chu marka san a she chuakani chuan akal san don ngei thu chu alo soi ve bok chuta anu nen chuan a chem teken lai chu in anu zok chu avit thlum palta a Elise chu ado pan lai atanga mani inti na ching to ni in a chan ber po kumtling lo ani laya khoi chiat ani to wangani kumsom paruk lek ani laya an khoi chiat na chuan ama ngonglian tak nein a boy ta fo maya anu po chu a tha pha nge ani chu tiang thu de chu miseli le marka sa te chuan doctor ka tang ngei chuan an sia ama anwa hmudu ani po in kalpui zelan ngai thule Elise chu damlo hlaom takani ringot thu te chu doctor chuan alo soi bokani pindan chunga chuan Elise chu alo momeng kura aril ru chu amang vek to ti sia takin amel ngai chu alo mel ngor mai ani ole tun tumatan chuan khati zong kha Philippines movie munom tak mai tahan Mizo Tonga recap kan clear how thei te chu ania video tharnen in mulewat kan tum don nia chakchuak movie recap clear tu zong te in zawai mangtha mutui vekule